manager ling chuan jing run bia in atuk chu hnu lama mutura inrem na an siam to director li an chu hnu lama asun wangin jing chu a in siam nga la ama chei tu tur te chu man mo taka kawan ni ngal bok YouTube chuan jing din mun chu sha thiam takin ruma chuan a nga ka jing chuan an chwa ma in YouTube ne na chuan ina lo om reng tur chuan a cha a director li chuan jing ba ka actor dang lo shwai te la jing in an movie ya role poimo ber a chanan sha chan cheu theinan a so mani jing chu a hlim hle a director li yan a cher thu a soi chuan a ti hlim zwal bok YouTube chuan alo ngak renga jing in alo la om reng ti a mu chuan a hlim hle manager ling pasal pian chamlom na a YouTube chu shwai ve in pe ne na changin YouTube mel that na chu she photo ma se mai chana a mu meu chuan manager ling chuan mi chu ala sun thei meu lo entertainment khove lama tlachang ani angin YouTube chu actor ni turin a soma kumchan ve chuang leka alardan turpo chu a she thiam lo khlap ma se YouTube chuan lo narin jing po in a du a soi chu ngai thaliam ve top turin YouTube chu a shil bok zanji an ki lai chuan jing chuan YouTube nen chuan high school a changa in she to an ni ti chu a soya milar ani na a chu tianga a soi mai chu YouTube chuan makalo ti ve deu manager ling chuan ani leng hun man na a an thu soi te a soi chonga jing project khoi tura an game an boy pui me ka chuan an tho pui tur duan u agent te chuan jing thiam na an lo du khop lo hle a ma se YouTube nuaya a training nuwa ero ma a son chakin an mak ti tur khopin a thiam chho ta thunga zanja ezo chuan manager ling pasal chuan YouTube chu a na chung chang soi puin YouTube chuan thlatara changa investment bank lama insur binga tum thu a soya an thu soi chu jing chuan angai thlave kar bok YouTube kai shwaina nuaya jing in a game promote ta lotlin na achana wangin alom na zanja kil dun turin an chwaka an lu na restaurant a chuan YouTube a professor ta nu pa po anin nei anniversary lomin an lo om ve bok jing rem ti na in dokan pakhat chu an kil ho boka professor chuan aerospace chungchang soi chawin YouTube chu a hnangai le turin a soma YouTube po in ahma alo bei to te pahni an bei don lai ya a bei sham na in professor ati hlimzia sha a poisa awanga aban san ringot chu a in thiam lo pha hle jing chuan YouTube in thiam lo le she om ti taka a om chu mu she om ti in a chong chwa saka professor ne na chuan zalen na anei angin engthila ma no lui lo turin angen ma se athu soi chuan YouTube chu atilung oi lo thung YouTube wan ho ro chuan a zui ve nga la restaurant ko ta chuan an ngai dani nang lo tak chu soi chuak dunin jing chuan a thlawang a hausak zok le atana chong chuak ani chunga alaka alung oi lo zok chu she omati in YouTube chu akal sana YouTube po in jing ril runa mela muawang chuan ril runuam lowina oma a omdana khan a in chhir hle to zok YouTube chuan phone call dongin Northwest Satellite Control Center atangin XJ Satellite in signal hlo thu an ron shil flight nang man cha in Northwest Satellite Control Center lam chu apan nga la a muna thlen no chuan na thok zui molin an thok ngor tlang hle a hun ol nei chuna chuan a phone met engin jing in nen anin biak na chu a en le china ngai dama dil nuwa po jing chu a re wang lagwan le YouTube te chu chun le zana duty in an thok rim zwal hle a theito pan chwa tlan na chuan ra tha chwa in JX number te chuan ngai ole in na po pa ngai takin a thok le theito a lagwan chuan YouTube chu bana du chan zo tin investment lama lu atum chan te chu azota ma se YouTube chuan a chang lo lagwan chuan me che mel shat tir du anei thu soi chuan YouTube chuan me che boy puisa anei thu soin a mel that thu chu a soi tel boka chu thu chu jing ngai to pa in a soi bok ticket la tura po na an nga dun la in YouTube chuan
a unaw nu hne na news report tur shil turin lagwan chu a shila mase lagwan chuan engtin ma lo chang lovin leya lu hayin atlu chhuaya yutu chuan boipui ngalin hospital a shwai nuwa shanghai a chuan a let puya lagwan chu a taksa chaktok lo mel hle bok a test result te po chu yutu hne na chuan tu ma shil lo turin a cha a chumi nuwa amma a hospital a in check up tura kal chu a ril ru ka ni a taksa hrisil na chu a pan mel viau bok lagwanan a chhung te a hmu chuan a nat na da tha in na thila wanga zin a pe to lo ti in a chhung te tan hun man tamadu thu chu a soya a nat na engma shelo a chhung te chu an hlim tlang hle yutu hne na chuan a professor nupui khan jingjing thalak lo thonin zanji an kil pui kha ani empty chu a zo chianga yutu khan school kalpui chin ang chawa a me sha tirawangin jingjing chu ama nge ani ti chu a ti chiangam lo ani yutu chuan a hma a soilang nga lo chu thupa choin jingjing chu ama nge ani ti chu a shila remchang ma sabera in mule a rot na chu a pom sak bok jingjing chuan an game khel china hero te an update ti sha in khelatuma youtube invite na chu angai to fe nuwa a accept ta chau ngayin youtube chu mu chak viau ma se ti la na tum lo bur alaka alung oi bik lawa wangin youtube message te chu chan le tum na po nei bik law youtube chuan jingjing chu game sang sanga a chak pui par para jingjing po a ril ru chu a hlim chho hle to pe lo kalin in hnuai lama youtube om renga mu thu soi chuan jingjing chu engma soi lovin atlan chhuaka elevator chuan chung te chu re ti zo vek to hotel ko ta thlen chuan youtube po in mu ve ngalin anin en ren ro na ila thin ri mem ati chuan jingjing chuan chang mai lo ma se a mela alung oi to ti chu a mu thei thung youtube one ala ho rengem ti azo na jingjingin a chan ma chuan phone kal tlanga a biak na a chan ngai lawa wanga a in lampan ani thu chu a soya mai chana anin biak ta ka chuan jingjing chuan a message a chan ngai lo chan chu chiang taka soingam lovin a professor ma a chong kam manawang khan ngai damadil zoka youtube po in professor nupuin ani na a sha ta wanga mai chana mule a chak thu chu a soi kha a shil ve bok anom dan chu alak lo dun viawa youtube chuan a game khela a puina alama mo rengem ti a shedu a jingjing chuan tlang taka chang mai lo chuan boina thleng sang sang te chu a shil vak phot a chin fel dan ka she si lawa I puina chu kamamo anga ti in ama pui tur chuan a som le youtube one a pui le thei don ta ka chuan a hlim hle bok a ina tu chuan ei tura a som chuan Jaina zana ho ani wangin in bol phot du in a hnara ma se driver a thla tira tumna ero chu a hnar sak lo thung jingjing driver chuan youtube chen na chu jingjing chen na nen a in hlata ti hle a ma se youtube chuan jingjing hne na shil lo turin a ti thung gwanzai point anu pui hne na anat na chungchang shil na hun tha zongin anu pui bula chuan a om chota shil chu she hle ma se anta na tha zok tura sha in zep to lo chu a thlanga youtube chuan a thom hno tlem pekin a taksa chawrim tong chu khuma amu topa jai liangan a thom hno peka hmu chuan zo na anga le man hle to ma se youtube chuan gwanjai nupui hne na changa hospital la anom thuwa sha ta wangin le a fapa alam hlana a pasal ompui tura angina wangin a chwa le wa theinan jai liang noodles ken chu a e sak ngal dai bok hospital a thlen chuan gwanjai nupui chuan alo chiao au wata gwanjai chuan unaw pa nei ma se khopon lama a oma wangin a inlan mai man lawa aerospace institute ta director hu po in a doctor specialist a cha sak tur thu chu a soi ve bok gwanza ya harpa ngai nuwa anupui nen an omdun chu remcha ngala in jingjing in lam chu apana jingjing in a hmurwal chuan a game khela adin mun chu alo hmu ngal jingjing chuan star som lai a hlawa wangin youtube chuan a nei le le theinan a be puya youtube one business trip a nei na a athil ma chhon te she chak viau ma se a zot ngam law
ani chuan a chhung te tak ngal po engma a hrilh lo ani jing chuan game lu ma in man hmo takin tuk chhuan a eya YouTube wan a hmu chuan atana jing danglam bik riau na chu a hre thiam chho bok jing in game a khel ve chuan YouTube wan a store lo to te alo nei let pui le vek to YouTube wan a project tur sem saklanin ama in a khel le a chet fu lo em awanga a khel pui pa in a nui so chuan lom vak lawin phone chu YouTube ne na chuan a pe ani chuan tun din hmuna chuan ni a har tuang ma se kan chai boi thei thungang alo tim maya YouTube danglam talutuk chu makti in a in ringot a thil ngen ho te po a ti hlotlin sak zel mai chuan jing ril ru chu a hne hle to YouTube ne na a phone man dilin competition lo tura hian I phone ang hi mananwam do na a ti YouTube wan a rem ti ba ka olsam te ya a password a shil chuan jing chuan makati ril ru viau bok YouTube phone en chuan a bula a thu le chat a phone a check sak po chu YouTube chuan enga ma ngai lovin jing chu a rin tok mel hle ka classmate hlui te chu I classmate hlui an ni ve thawalom ti in a group omna en a tumpo chuan phal takin en tira jai king a hmu chuan I chan te ve kan ni tak takem ti in a zot non le ngat YouTube po in jai king ngai twa chuak thutin a chan na ngai chang reng tu jing ne na chuan a chan te ve kan ni thu chu a soi non le Jau zu in jing ne na a thel cha te a thlen thu a shil chu deliver tour driver tir lawin YouTube pui na chu adila YouTube wan a thiar sak nu chuan jai ju chuan a thil cha hawa soi zat zata jing chuan alo khap wat ma se YouTube chuan jing na le ni na a sha chena wang chuan a nui mai thung YouTube ho nuwa jai ju chu hawin YouTube chu tlereu le in cheina manga sum khoral huaw tu anga a sha ta du lawani ma se jai jau chuan YouTube wan chu tianga angai to arin ve lo thu chu a soi thunga Gwanjai omna hospital a chuan anat na dik tak sha chuak to in pumpui cancer lo ni wa nei thlak takin a stage ala hniam hlau Gwanjai hun man chin dan te ngai to in YouTube chuan fian rala hun a manga Gwanjai yan a chung ta ta na hun a man tlem chin sia angai to rwalin a ril ruwa jing alo langa chumi pya lama jaking in ko pui nei ve to lo tura a shil chu angai to chuak bok an na chu a hau takin hun pum deuh tho sen ngai ani midang tan hun an nei tlem chin hle bok director hu wan YouTube ne na chuan Gwanjai nat na director jang laka zep turin ati akuma tam ve deuh to bok nen adon sun thiam lo hlawani YouTube po in Gwanjai nat na in atlak buak ta ka chuan chol tlem ama mo bel ti in sha in a ril ru chu a siam fela investment bank lama tho atum na ril ru ban sanin a hnanga ya let le turin a ril ru chu a siam ta bok jing nen an game ena chuan chak zok turin rin siakin anin choya a chak lo zok chuan a chak zok thil du a hlen sak don ani an game en lai chuan YouTube chu amu hi la jing po in game lam ngai sak lawin YouTube mu hi lai thalak nei mol chu atuma atin uluk hle bok ma se avon na phet palin YouTube mal chunga chuan a bok thlopa YouTube thau phang tak alo har la chuan mamo aban nia ngain ser thlum chu alo peringot amu thulo zok jing chuan chak zok a shat lawa wangin a check non le YouTube chu lo chak zokin a thil du a soi hun jing chuan angai chang ran bok ipian cham lo thleng tura hian engei duang ati wangin jing chuan makati viawa a chan po YouTube chuan atan engma adi lo wangani jing in a thil du tura ngai to chungin YouTube chuan game lo khela hun dang anga a khel chin dan thlakin competition ata na jing man changkai thei tura ngai to ani jing ne na chuan professional player a thlan tur te chu a shila professional player rawa jing thiam na mila pui thei tur a thlar sak bok jing point a pian chama chuan an game khela ama mo tur te ama atang nge ne du thu chu a soya midang ne na changa don chu atan chuan adanglam te chiam lo YouTube ne na changa adone ro chuan game an khel dun zel thei do na YouTube na ya om chu a thil thlak lel berani bok
jing jing thil du a hriat chuan thil pek ol sam tak tur ani lo wangin a har sat hmel hle a jing jing chu a nuih ringot bawk a hawhma in jing jing chuan competition ami tur ticket pe in a thian te pawh a hruai theih thu chu a hrila competition nei ni ah chuan program an tran hma hoin jing jing ming chu soya hlawna sa hle a manager ling chuan a en pah zel bawk game ambassador ani angin le game chu a hne so viau anga an hriat awangin a khel hun hmu chu an ngak hlel tlang viawa jing jing zam hmel taka om chu manager ling chuan hnemin a chak lo ani pawh a om dan thei ngil lo turin a fuina sa hle a professional player te omna room an lu chuan an lo hlawm hle a thil dang zong a in jing jing in a hra chiang hlawm lutuk chu makan ti tlang hle YouTube one an game khel en pui fo thin wanga hria ani boka program an tran hnu chuan YouTube om ve MTN masa in YouTube mela hmu chuan a hlim pha hle bawk an program host kai shwaina hnuaya chuan jing jing le streamer pakhat om te chu leaders an ni dona player an thlan don po in YouTube soi ang che a thlang hloma stage sha a om dan te chu uluk takin YouTube chuan a lo thlir bawk game khel tur te chu an game ID le an rank soi zel tur a hrilan ni a ma se jing jing ero a thil soi chen khatin boina a thlen thei ti sha in zona po a chang vek lawa a him chin chawin a chang hloma game an chan chuan mipui thom nen a chang tha hle a commentator ten jing jing po san hmu atanga ngai dan an nei te an soya hero man thiam bi ka nei an ring bok adanga chuan a har sat viawin an ring boka an thu soya wanga manager ling a hlo thon viau lain jawju chuan a hnema ani chuan jing jing in YouTube hnuaya a zirna sa zia chu a hriat pui tlatani vanei thlak takin first round na chuan jing jing te an chaka VIP room atangin jing jing bial pahlui chuan an game chu alo en ve reng bawk round ni na an chan hma in an rules nei anga chak zok ten an player pakhat an chaw tiranga ya wangin jing jing team mi chu a chawla hol chhunga om zinga mi du du pakhat a som thei wangin jing jing chuan YouTube a thlanga mipui ho chuan tunge YouTube ni yang ti in an beng an china sa hle bawk engin a chun taka chuan YouTube po tho chuakin stage lam chu apana jing jing chuan match competition an nei chuma loman pakhatna YouTube one alak ni angai to chuak dai thunga mipui hawin YouTube mel an hmu chuan a mel thabok nen an soi soi sap sap hloma host po chuan jing jing anga entertainer ni tura chuan angai man host chan ma a jing jing en photin high school a anin classmate chin thu chu asoya jing jing chuan middle school a po anin classmate tho ti chu a soi zom zat host zo na chu jing jing chuan a chan sak zela college an kal du nem ti zo na chu a thiam na in atlin lawa wanga YouTube college kalna a kal ve thei lo thu chu asoya tun nai chawa in hmule chawan ni ti in game kal tlanga in she chawle an ni thu te chu mipui sha ta chuan an soi lang bok hosin an mimal in kar soile don chuan fiam thu in thu dang alo soi wat ani lo zungin YouTube nen anin kar chu social media a an chatui ber ani vat theya chu thil chu jing jing chuan a hre chiang hle bok VIP area changin manager ling le jawju te chuan jing jing le YouTube te in kar chu an lo chi ka ngem ti in a hma a jing jing hnola ni thu lar chiam to chu an thar thole pha mai an hlawa jawju in YouTube one jing jing a pui dan soya YouTube fak chuan manager ling ril ruwa chuan YouTube chu acting lamakal turin aswang to le dai to midang ang bokin YouTube chuan a game ID ranking le a ezon na asoi ve a aerospace engineer tia a in hmel sha tir chuan jing jing chuan makalo ti hle ani chuan a ban san dai to tura alo nga ya ni YouTube one alo rin lok ang cha in host chuan game masa a an hero man to te chu an man nun theilo thu chu apuanga arin lok to anga ni wangin jing jing theina pho chuak thei tura thlang fel diam to host tu soi chuan jing jing fans te a ti thin ur man hle a an idol chuan hero dang a man thiam an rin lo ba ka first round na a che thata wangin an be sei sangam to lawani jing jing hero man turan hmu chuan commentator te le host te chu an phur tlang hle a game an chan hnuwa ero
an be sei aya jing a che that awangin thawm chu a ring le hle a fence te chu an phur le hle to game an khela chuan an team member zinga che fu lo deuh om chuan a pot niam man hle ma se youtube chuan a thiam na telan chhuat tirin nuam ti taka a game khel lai chu jing chuan a lo hmuru reng bawk host po in competition en tura kal ve satla mai ni a chutiang taka a thiam mai chu makati thu chu a lo soi ve hiala a topa chuan jing team te chu an chak le ta a an hlim tlang hle stage an chhuat san hnuwa manager ling chuan an che that thu shilin a fakdun chiama a bikin youtube hne na chuan lom thu chu a shil mol reng bawk jing chu loman sem tura lu le angai awangin a phone chu youtube kota chuan a da a midang an boi sap la yin youtube ero in jing nen an hun man dun thei hun chu a top to don ti sha in a hlim lo mel hle thung youtube ama a ho mai tum chu jing in a kot pe chunga pon lama mi an tam thu shilin a ruala ho tur chuan a soma youtube po in an pahnih hun man a zo don hnai ti sha in a som na chu a pom ve mai bawk kar chunga chuan jing chuan phone khoin youtube nen an chan chin an soi luai na chu a chiar ve thuak ka youtube one aerospace institute azom le don awangin boina a to lo nan le a chan chin an khel zui vak lo nan manager ling hne na chuan youtube chan chin an ngai ven tur chu khap sak turin a ngen boka youtube om dan kul tak chu sha in a chan pa a shrai ve lo chan mangin ti chu avora a chan pa a ti chu jai liang ani jing chuan a game id ming chawin a she thunga thuru ka zep thei lo awangin a shrai du lo thu chu a lo soi thung aerospace institute a zom le tur chung changa zo chuan youtube chuan a birthday gift tura du thlan a ti hlotlin sak thei don lo ti angai tua chuaka a na a le tani chuan game lam reng ngai tua na man om to don lo ani a zo na chang lova youtube noi mel mu chuan jing po in an hun man chu a top nai to ti chu angai tua chuak ve bok youtube chuknuwa jing chuan cardin tir le in youtube om na lam chu apana youtube nen anin ma chon le nu chuan asam toy mam le te in be sei anei ngam si lo ma se a thin lungin anor si wang chuan a hwai sin na som khomin youtube ne na chuan angai zonga tan adu empty in a zota be sei na tlem te ne ya youtube en reng la chuan a be sei ang chan na a mu lo wangin a ril ru chu ana hle a youtube po a ril ru anga chu chuak mai lo turin a in zoom na saviau bok a chan ka zo to lawang che ti ya ril ru na taka jing tan let lai chu a thlir mol topa jing chu khovel nuam taka a chen la in ani ro chu mi det ling thok chu ani thunga jing nen chuan khovel shan da ya mi ni ya in nga in angai zonga tan chuan a som ngam lo ani youtube one in a thlen chuan jai liang chuan a thian te hne na youtube a ho cha thu soin anin biak na chu a ti topa an ni ho chuan competition an ena changa milar jing le an chan pa youtube te in nel taka an khel du nan mu awangin makan ti hle a an game khel pui chin kha jing ani ang ti ren ngai na an she lawani milar ani anga a o an shat viau la ya an game khela an sha shan mi lo wang chuan an khel ho le masak bera a o uluk taka ngai thato turin anin cha hlom bok jai liangan stage sha an ding dun video mu chuan youtube chuan a en renga ma se anun dan ha thlak le mo phur na zo zai te awang chuan jing nen anin kar chu soirem ve chi ya ngai lovin an lan dun na photo chu a me thima jai liang hne na chuan anin mu to ngai don lo thu chau a soi bok jai liang po in zo na nei chen chun ma se a chan pa om dan chu zo na chi ni in a shelawa a om dan chu a en liam ve top ringot ana thona mun tura thlen chuan a ban tum chung changa a chan te ril ru boi taka lo om te chu a ban don lo tho chu a shil chianga director jenga mu chuan a ma a thil thleng te awangin a in thla shung hle a ma se director jeng chuan youtube le chu lo lom hle in a ma a atong kam man khum te awang chuan ngai dama lo dil so ka a ma a lo thok to te beidon na a po beidong mai lova youtube ron le chuan a lo da sang thin chu a ti swa lo ti chu a in sha chian pha bok
Anti ti kal zela jingjing chu soi chuakin khamini a jingjing thu soi te kha dikati hle thu chu asoya YouTube po alo thoveng hwai bok khanula kha achharyawin kashia kopui nei hun ve viau to boka director changana ti chuan jingjing nen anin kar ngai to chuakin a phulo thu asoya director chang chu alo sale phat to poisa wang bok ani chu alo ring boka mina zong kal theilo na hmuna kal thei khopa thiam na nei zirna insang taka zir chuak ni box si phu lawa nei anga om chu angai theilo hle a thiam ang angin a zila poisa eng anga tam thok chuak mala I phu lo thu I soi thawang a ti boka youtube ro alo ngoi reng thunga gwanjai dam lo na awangin youtube chuan aya o a an project boy pui chuan ma son viau chin ma se boina a to ero in boy pui hau tak chin hle thunga na thok ho po an rim chin viau bok zan khat an singa mi in an thil ti lai chu atu ka ti ada mai ro chuan abel nu birthday luma du wanga ni ti asoi nga la youtube chuan engi mo she chuakin a top chut a ho vele phone ban nga lin jingjing in a birthday alum na video chu a en nga la hosin a pian champua la thil pe ka don hlu be rezo chuan thil pek dang don ka nei lawa helai hmuna keima awanga enron kal khom ringot po hi a hlu ka ti in lim takin birthday cake chu azaya a thu soi chuan youtube ril ru khoi hle in a du thu sam a ti hlotlin saklo ti a she chuaka a hna le a mi mal nun kal kop thei lawa a shat na chuan a ti chaw tak zet to bok